Nula pakhat jeni chu khulaya chuan file kengin ipteak chung chuan akala. Chutia kalai chuan abula chuan motor loadingin achunga chuan police pahnih hi an lo chuanga. Jeni chu an endu hle mai. Jeni po chuan chutia abula motor loading chu enge ti in an hoileta. Mahse police an ni ti a hriat chuanin akal le tamaya. Police zinga a senior zok chuanin a chelo hle maya so. A feng sing buk sia anal hle mai ti in a thianpa bula chuan an soi kual vela. A thianpa po chuanin alo en verenga. A thianpa po chuanin nalati thuin alo chang ve maya. A senior zok chuanin ani chuanin zoitein vo zui te ti in zui tur chuan thu an pe a. A senior zok ane vangin a thupek chu zomin jeni chu motor chuan an zuya. Jenin chu tianga an zui ti an hriat chuan makpo ti hle a. Jeni bul anon thlen chuan motor chu zoi muangin an tlana. Police zinga senior zok chuan jeni chu ivan nalve khungi kaldona ti ten an chai kual vela. Mahse jeni chuanin alo en hrek ringota. Motor chu tlan chak du chuang lawin jeni rual chuanin mong changin an tlan zela. Police senior zok chuanin jeni chu la chai kual ringbok. Chuti an ti renga wang chuan jeni chu ajak ve hlea. An mani chu enin an nui ve suka. Chu police pa po chuanin an bula chuan lo chuang ve tur chuanin an soma. Mahse jeni chuanin akal na tura hlat lo thu le chuana du lo thu in thadevin an lo changa. Chu pa chuanin a ziu ni lampang chu an hoi zoka. Chu taron dak chok le in an hung aron chuang ro ati chu ti in jeni chu an som thalea. Mahse jeni chuanin tongkam thadevin kalmasaru karon suyang chu ti in an nar thalea. Mahse chu police pa chuanin jeni chu thla atum lo hle mai. Jeni po chuanin police chu aron ni deuh saka. Chu ta a ziu ni hne na chuan a maso dang ro ti in dang tur chuan thu an pe a. Chu vele jeni kalna lampang tura chuan motor chu tlanin a ma tak chuanin a ding chota. Jeni chuan a lekha buken le a bek te chu konga chuan a thlau nuaya. Police senior zok tu lo chuakim kan ti palutuk mthre thiam ro ti in jeni hne na chuan ngai dam te chu aron dila. Jeni chu ngoi rengin a thil thauna bula chuan thu in police chu a en renga. Chu police chuanin jeni thil thau a lekha bu thau te chu han char khom sakim kan ti palutuk tak zetani kan kalna lampang tura i local ve che box sia ti in polai tak chuan an bezung zunga. Jeni chuan a bek te chu han ak tha in police chu a en hreka. An nuwa chuan zoite ron tong chuakin ti pal chu thil om the ania. Mahse inon ti dan kha ti pal ang lo riau ti in an soya. Chu pa chuanin en tin ani kan ti pal kan ti kha ti in an zot le a. Jeni chuanin ke ma zok hi ka thiam lo ni ka man mo deuh leka kan kalange ti in kalmai chu an tuma. Mahse chu tia kalmai tum lai tak chuanin chu police pa chuanin alo dang tlat mai. Jeni chu tia police in alo dang tlat mai chu a hlau thong zual he a. Police duty chuanin khati kha ni kalmai thei lawang. Helai hun hi hun fian rel tak ania. Mei chia nang ma chawa kalenia. Eng watal chu ip te khan om shrim shrimang. Chu wangin kan chek che ngai ni an tia. Sarai chuan enge om zia. Chu tia ngap chek ngai khopa misul kani mi ti in police chu an zota. Chu pa chuanin ka soi to ong khanin helai hi mun falania. Report pok an dong thin chu wang chuanin engmo ia ka ring tlatani an tilea. Jeni chuanin kapu engma ka kalo tak zetani misu kani lawania an tia. Chu pa chuanin asam te chu han hui kiang sakin ka soi to chu helai duty hi kan nia checking ngai ni ti in a him nai hlea. Nunglam hoi tura han trilin jeni po chu nunglam chu hoin motor chu avuan rana. Chu pa po chu in ti thei takin jeni lampang chu rompan nain jeni chu an en kual vela. Nung zang asam te chu han zut kual velin check ni om tak chuanin an zut kual vela. Chu ti lai chuan a deu ti pi pa po chuan ti om ang lo ti ve hle mai. Mahse a thil ti lai chu ti chun zom zelin jeni chuanin lau thong takhian kapu tok don pe em engma ka keng lo ka ti chu an tilea. Mahse chu police pa chuanin du to kala tum lo hle mai. I bek hi ka che kala ngai ni
khoi i bek khamilo pero ti in Jenny he na chuan a bek chu an dil le a Jenny po chuan in thu oi takin a bek chu han la im engma omlo sin le ti in ama po chu en ngam lo chuan motor lampang chu a en renga chu pa chuan in a bek chu han lak sakin a thil ti lai vel chu ti fu a in ti hle mai zoi muangin a bek chu an ena a zipar chu han hongin chu mi hnu chuan ama ke kor ipte chu an zen ruk ruka chutia a chevel chu a thian pa jok po chuanin motor chhung atang chuan alo en ve renga chu police Jenny check tu chuan a ke kor ipte atang chuanin damdoi chu han la chuakim damdoi chu Jenny beka chuan a thun ta zal zala motor chhung atanga lo en tu a police duty pui pa po chuanin chu thil chu thalo ati hle mai Jenny check tu pa chuanin Jenny beka tanga la chuak ni om takin adam doi chu an le kangwa Jenny chu thil a hmu chu makati hle a kha thil kha ka ani lo shrim shrim engtik la main dam doi hi ka ngai lo shrim shrim khang khai da chopani shrim shrim ti in police chu thinrim tak chuan a kok se se a chu police pa chu alo nui vel mai maya an huwa chuan police pa chuanin engting e ke hian ka da thiang i be ka nge hian he dam doi hi ka hmu ni chu wang chuanin nang hi ka mani ngai ni atira khan soi tha hle hle la he tiang hen kan rei lo turania tuna chuan minron zui phota ngai ni ti in akuta chuan an khoya Mahse Jenny chu alo tang ve hle mai kata ni lo shrim shrim ti in alo tang le a Mahse chu police pa chuanin i beka kan hmu miau sialom chu wangin police station a in soi fel ngai ni mai kan bulai local phot turani ti in Jenny chu a motora chuan lu tur chuan an hnung khira motor kong khar chu han hongin motora chuan anam lut rok roka chutia Jenny lu tir zo chuan motor kong khar chu han kharin ama po chuan Jenny bek chu keng reng chung chuanin motor malampanga chuan lutin motor chu kal tur chuan ative ta ngala chutia motor chunga an lu hnu chuanin a duty pi pa chuanin a thil ti dan chu thalo ti in alo hril ve a Mahse chu pa chuanin ke hi i senior kania ka thu chu i zom turani tin tuna ka thil ti dan hi engmai soi chok turani lo helai hmuna duty kan ni a helai thil thleng ka soi chu keima report chu kan pute chuan an oi turani rengot chu wangin tuna ka thil ti hi ka soi tong khan engma soi chok reng reng sung che tunai hian meichia kan man ani mai tunai hian in meichia tuna kan man hi khonge kan kalpiang ti po chu keima thu thu ani lo ngoi chip chamang che ti in a thian pa chu a vo na sa hle a thian pa po chuanin a senior jok ani wangin ole senior I thu thu in le ti in ama po chu nial zui chu an tum lem lawa chum hnu chuan motor chu kal mai tur chuan thu chu an peta ngala chutia motora an kal hnu chuanin police duty zinga aman tu jok chuanin Jenny lampang chu aron hoya Jenny hena chuan Nula I be ka tangin damdoi kan man sia zela ri takitang dona chutia tan ngei du ka du dana omti in Jenny chu an zota Jenny chuanin kha damdoi kha kata ni lo shrim shrim nang bani dani kha ka pai na hret vai chuanin nang hi ri thei viawang an tia chutia aron ti chu police pa chuanin eng tin moi soya ke hi ka ra theyang mo tuna hian he thil mutu chu mi pathum chau kan nia tin police ve kan ni kan pani hian in sei fel na tur in lo shrim shrim an tia Jenny chuanin hetia dota min pu man hi chu in na shek hopang thu dik hi chu aron lang chuk le nge thina nia ti in zam chung chung chuan police chu achanga chu police pa chuanin tuna hian police station a ka hruai don lo chia hun pakhata kan hruai chenga chu ta chuan ka dop thale don che ni chu mi hnuwa chuan izama zal zai mayang ti in an hrila Jenny chuan tuna chuan min man tua in du chuan police station a min hruai theilom Mahse hmun danga min hruai su ti in police station a hruai chu an nge na chu pai ro chuanin be sei danga nei ti chu a chiang hle mai Jenny mal te chu an mela amel mei du tok lo chuan Jenny mal chu an zu ta Jenny chu chutia ron tia wang chuan a hlau thong hle mai chu police pa chu a wang tau sot le a imal chu nal hle mai ka thui oi chuanin zela chuan I tang lo topang Mahse ka thu angin omang che an tia
Jenny chuanin izak chai na nge ti pa in chu police pa kut chu an vei thla avai ken hnu chuanin amal te chu an siam thasot sota chu police pa chuanin ka soi chu ka du dani om chuanin inuam sa zo ka ne mai nom dewin ka siam hangche an tia Jenny chuanin atong dan vela tang le ache zia tang chuanin thil dang ti pu yatum ti an hria chuan a hlau thong hle mai chu police pa chuanin a thiam pa hne na chuan akal na tur adin na hmun tur chu hrilin an kok zawa a duty pui pa chuanin station a kangkal don amukatia heta kan ting ko in ti in alo nela Mahse chu pa chuan thin rim zetim I senior kan I hi hriem ka thu thu om turini an tia nung lama tang chuanin Jenny chuanin chu pa dara chuan ron khoin kapu police station alo chuanin khoya ma min hroi su ti in aron ngen ve lom loma Mahse chu police pa chuanin kan du na hmun kan hroi ang che voin hian duat che ka chak hle mai ti in ten om tak chuan aron tong khum le a Jenny chu angai tu na thui hle a tran pui tu mamo ti hriat tak hian a hnung lampang chu a hoi ruaya an din na hmun tura an ko hmuah chuan motor chu han dingin chu pa chu motor tang chuan chuk masa in midang an bul hnai na om le om lo chu an enkual masa te te a an hnuah chuan Jenny thutna lampang chu han hongin Jenny chu an ko chuaka duty zinga junior jok po chu motor tang chuan ron chuakin Jenny po chu motor tang chuan a chuaka a chua vele chu pa chuanin lo hnung khir ngalin motor kong khar chu an khara chu pa chuanin helai hianin ka dop ma support don cheni ka duang min ti sak thei chuanin zela itang mi lawang Mahse ka du dan lo angai I om chuanin itang hrim hrimang I beng ching reng turani lo ti in Jenny chu avau na sa hle a thian pa chuanin chutia a duty pui pa ti dan chu a du lo hle a an che dan chu motor bula tang chuan alo en renga Jenny chuan chu pa chu awin I thian pa thil ti dan hi adik lo ani nang poni hrit reng kha rondang ta che ti in an nge na chu pa chuanin ka senior zo ka nia a thil ti dan kha ka hnial thei hri lo ani ti in alo changa Jenny kai tu pa chuanin chu pa hne na chuan thu pe in solai son ka vakal puinga nang chu helai hin lo omang che local ve reng sung che ti in Jenny chu akal pui ta ngala chu tiang kal hnu chuan chu pa chuanin an thil ti dan chu thalo ati hle a entinamo umji chu aril ru ve ta thowa tikha chuanin thil digani theilo reng chu wang chuanin ka chhana ngai ni ti in aruk chuan azui ru ve ta a chu police pa po chuanin Jenny chu workshop hluya chuanin adu lo chung chuan a hroi lut zela mun fian rel deuh a han thlen chuan chu pa chuanin Jenny chu an thlem tana ka soi tong khanin ka du dan hi miti puitlin sak chuanin engtin mai om lawang zelei tang don lo reng ania an tia Jenny chuan thin rim takin miten om takini ikut mol po khan min khoi reng suang che engtin ma mi khoi reng su an tia chuti lai chuan police pakhat jok po chu a local hnai ve zela police chuanin Jenny hne na chuan ka du dan chuni om khopang ti in aban reka chuan an doma Mahse chuti lai tak chuanin a thian pa jok chuan aron aw voka chuti ron aw ta ka wang chuan an pahnih chuanin an enlet ho a chu pa chuanin ithil ti dan kha adik lo ani senior ithil ti tum kha thur ro an tia chu thu an thria chuanin chu pa chu a thina rim hle mai nang ain ka seniora chu wang chuan ka thu ni om tur ani he thil hi ka tiklang don tho motora khan lova thu rengang che nang chuanin engmai soi chuak tur ani lo helai hun hi kan thleng to a chu wang chuan ka thil ti tum hi ka puitlin ngei ngai ni chu hrengang che he nu hianin fuina hian ka thil du chu min pedon ani an tia Jenny chu a hlau thon mel hle mai a junior jok chuanin Mahse kan thil ti dan hi dik lo ani ti in aron aw zui rama Mahse chu pa chu thinarim hle mai ka soi ni mai chu ngal ro ti in an vin tura chu mi hnu chuan chu pa chuanin ole senior ti pa in phurlo tak chuanin chulai hmun chu a chua san ve ta ngala Jenny chuanin chu pa chu alo mel tok a chutia a thian pa kal hnu chuan an la in sei thei khum vel rama police junior zokir ta po kha motor chunga chuan thu in ain ngai tu na sa hle a an thil ti dan chu dik lo chu ati hle mai
duty zinga a junior zawk ani chu hre omati hle a then tlok a hnuah chuan ama chu ron tong chuakin he thil hi kan senior khan ati tur ani lo reng kha hmeichhia kha ka chhana ngai tak zet ani he thil hi ka ti lo chuanin ka dam chhung hianin ka inchhir kum khuang ti in motor kawngkhar chu hongin a chuak ve ta ngala chuti lai chuanin workshop hluia thung chuanin police duty pakhat zawk chuanin jeni chu alo vau na sa hle a dudan ang chuan mai tur ti in jeni kut chu phuarin jeni hnung zona chuan a ran mai tiang chu hanlek kwal velin jeni chu hnung lampang atang chuan an hisap bol vela jeni chuan hlau thawng tak chuanin engtin ma te lo tur chuan angen loma Mahse chu pa chuanin ti lui chu atum chiang hle mai a duty pui junior zawk po chu rongkal hnai ve zelin thawm dim takin jeni te chu a ron zong ve zela an pahnia thawm chu hria in an lam chu a hnai ve hret chuti lai chuanin a senior zawk chuanin jeni chu a lo la vau renga ka thu oi lo ani poin ka du tok chu i chunga hian ka hmu don tho ani ti hian phur be vek ani tua ka du danin i chunga hian ka tal don ani eng ang pon min ngenin trapin au som sari mala helai hun velai hian nangma tampui tu ma nom lo reng chu wangin au boi lo la itan chu na hlok ani mai ka du dan hian thate tein omla nai turin sheomiti hau lawang le nuam takin ka siam don che ni nangni ang nula nal hi lom kei hianin kalo suang to thin chu rak peng cheng hau suang che ti in jeni chu an vau le a chuti lai chuanin a thian pa a junior zawk chuan an bul chu aron thleng hnai to hle a thawm dim takin aron hnai hret Mahse banga thir chu ati tlapal ta hlau mai chu thawm a hret vele police misual zawk chu a hoi kol vel roya a thil tum ti khothlai thei tun omang ti chu a hlau hle mai a junior zawk chu chutia thil ti tlak awang chuan a hlau thawng hle a senior zawk chuan aron hmung ti hlau takin a omna hmun atang chuan man hmo tak chuan a tlan chia police misual chuanin an mani hnai tu chu an omem ti in jeni chu a kalson tamaya jeni chu thun be vek ani wang chuan chulai hmun chu a chua san thei lawa police misual a kalson hnu chuanin a bula chuan han thu in a trap vaka a hnuah chuan min tampui ru ti in a au vaka police duty zinga pakhat zawk chuanin jeni chu thawm dim deuh chuanin aron kal naya jenin alo hmu chu makati hle mai chupa chuanin bengcheng lo tur chuanin an tia jeni chuanin akut phona chu phelvat tur chuan trap chung chuan alo ngen ve a chupa chuan ka phel don alom kan senior kha alo le chuan a poingotang kan chet fatvat angai ni ani kha mi sual tu kania chu wang chuanin alo khoi chepalang cheti ka hlau man khop mai an tia chumi hnu chuan akuta phuna chu pheltum chuan an han boi pui dun chota jeni lom tuk chuan trap tro chung chuanin lom thu te chu alo hril ve nga luama police junior zawk chu ala hlau thong hle mai chutia a phelpa vel chuanin a hoi kol zuk suka kan senior kha alo le man chuan ka chunga hin eng po ti duang min tha hial po hnil don lawani an tia an pahnih chuanin an boi dun hle mai chuti lai chuanin police duty jingam sual zawk chu aron kal hnai zela chutia an pahnia anin boi pui lai an mu chuanin a thina rem hle mai nung lampang atang chuanin atu boken lai chuan aron chutluk topa police junior zawk kho mu chu a thim tamup mai chuta chupa chu ron tong chuakin in pahnih khan in lo tang dun reng ani mo ichunga hian ka thil ti tum chu ka ti don tho ani tunah hian i taksa khan nom chinnan ka hmang don ani ti in jeni chu an khoi tanta a jeni chu thei tok chuan a lo tangna sa ve hle maya chupa chuanin a thil tum chu hlotlin chu atum ru tlata eng angpun tangmala ka ti hlotling don tho ani ti in jeni chu a chaw tan ta der mai jeni chu banbula chuan trapur chung chuan a oma chupa hnung chon zong chuan omin chupa chuan a thil du chu jeni chunga chuan ti in a du tok chu a thleng ta chu mi hnu chuan chu police misual chu a in siam thamwal muala chu ti lai chuanin jeni rel runal tuk chu a huna chuan a trap tloka a thiang hlimna chulaya an hlo ta mai chu poia ti hle a
Aril runal tukchu ain sum thei ngang lawani huna chuan rangin chu police pa chu amel le zau zawa hnuah chuan a bulah chuan thir tlawng chu hmuhin chu police pa insiam thamol mol lai chu hnunga tang chuan tukhuma vot chora chu police pa pawh chu tlu chiang hle mai tukhum chu dom wangwanga zeni chuanin chu pa tlu chu han en rangin kuta phuana te chu an phel sok soka chulai hmun chu atlan chhuah san ta chuti lai chuanin thian pa junior zawk pawh chu ron hal chuak tanin alu chu ala hai hle amut hmuna tang chuan ron tho chuakin police duty misual zawk pawh chuan alu chu alo dom ve renga junior zawk chu ron tho chuakin chutia senior zawk aluna tia alo dom reng chu han bia in enge omzia senior ti in an bia chu police misual pa chuanin kha hmeichhia khan min huani khanu kha atlan chuawai chuanin zela kan tang chiak ngotang nangpo hian engma in sui thiamna tur nei lo ni chan chu helai hmuna hian i om ve tlat ke hi ka tang bik thei don lo ania ti in thiam pa bula chuan an suya police junior zawk chu alu alo la hai hle han in beng kang tum Mahse ala in beng kang thei ngang lo senior zawk chu ron tong chuak le in khanu kha kan zui ngai nia ka tu khum hi na ro puisia hrim hrimin enga tinge ma khan chu ti ritum an tia police junior chuanin kan thil ti dan kha adik tlat lo lom senior ti in alo chang ve maya chuta misul pa zawk chuanin dik lo pawh ni se kan thil ti kan ti to lak lo chuanin kan ti ngai ni an tia junior zawk chu alo meng na sa hle mai hnuah chuan ron tong chuak le in eng pawh ni se khanu kha kan man le vatangai ni thila soipun lun ma kan man vatangai ti in an pahnih chuan tho an han tuma jeni tlan cheta pawh kha chuana tur chu azong vel ruaya hnuah chuan kawngkhar chu hmuhin atlan chuak thei ta hlo mai anon nang hmanang ti chu a hlau hle motor han phar din tur mai pawh chu a hrelowa Mahse an mani chuan na ngei motor police motor a chuan lutin chu police motor chu khalin ngan hmo takin chulai hmun chu chhuah san ngal wangwanga thil tum pakhat chu chulai thil ton chu apa hnena arang thei ang bera hril chu ani police duty te pahnih pawh ron tho chuak ve thein chulai hmun chu an pahnih chuan an ron chhuah san ve meka pawn an ron chhuah chuan an motor chu an hmuta ozong lo mai an han hoi kual vel ruaya an dana hmuna khan a to bok si lo chu hmeichhia jeni chuanin ala ni chu an ring bera engtingen hotak ang ti pawh chu a hrathiam thei lo ani hnuah chuan junior zawk chuanin an pu te chu hril mai tur chuanin senior chu an rona Mahse senior chuanin he tiangin ani thei rongot lawang kampu te kan hril chuanin entingin ti bo thei ti in min zo tanga keinin entinge kan chanang ti in chu pa hne chuan an suya junior zawk pawh chu alu hai ve hle mai hnuah chuan senior zawk chu ron tong chuak le in eng pawh ni sila seta kan ko photanga kan report photanga nakina kan thil ton chu kan tong mai ang ti in junior hne chuan an suya chumi hnu chuan se chu han la chuakin an motor abo thu le an omna hmun te chu an report ngal zunga chutia set manga an in report zo hnu chuan engtina mani hodai kan ngai tu mai chu ngai don ani motor kan lo chana ngai nang helam lo en la ge helam pang ti in senior chuanin an suya hnuah chuan motor local chu lo hmuin chumi lampang chu an pahnih chuan an kal vata konglai chuanin lo dingin motor chu an han phar dinga driver pawh chu ding ve ngal mai in driver hnena chuan chuak tur chuan an han zai zira chu motor tang chuan driver pawh chu hlo thon hmel tak hianin aron tho chuaka enge ni ka pu ti in aron zota police jinga senior zawk chuanin he motor hi kan mamo tlatani misual nan kan mamo nakini ron lam le mai donia ti in motor chu man hmo takin an pana chu pa chu a hrila hai hle mai motor chunga chuan an pahnih chuan an lu tuna chu pa chuanin enge zia ka kalna tur hlaro puisi helai hian ke ko mangmo ti in police te chu an zota Mahse ani ngai sak lo chuanin an kalsan ta deya police tan ta pawh khanin reilotea jeni chu an pha ve maya jeni pawh chuan an pha ti an hria chuanin a hlau thong hle mai police chuanin motor chu ding tur chuan an au tur tura Mahse jeni chu a thin rim ve hle
din chu atum bik hau lo mai ka ding don chung lo eng ang pon min ngen ma ula ka ding don lo phrim ti in alo outlet ve na sa chu police duty zinga sual jok chuanin motor chu nek mai tur chuan an tia Mahse a junior jok chuanin adu bik hau lo police duty zinga sual jok chuanin jeni chu an outlet vaka nangkha kan nek thadon chenia kan nek cha chuan I thi na mai ti in an vawa Mahse jeni chuan alo hlau bik okong lo mai eng ang pon min nek ma ula in motor hi in ti chapal chuang lawang ka motor ani lawa soi Mahse che Mahse ke chun poi ka ti lo reng ti in alo au khum ve a jeni chu adin du tak tlat lo wang chuanin ti dan dangan ngai to ta a senior jok chuanin motor chu tlan khala atlana tura loading tur chuan thu chu an pe a junior jok chuanin aron su palang ti chu a hlau hle a Mahse senior jok chuanin a soi anga ti tur chuanin an tur thale a chutia tin hu chuanin a junior jok chuan a thu anga om chu thra hria in motor tlana tur taka chuanin a loading ta chota chutia a din tak sia chuanin jeni po chuan motor chu a tiding ta chota jeni din taka chuan police duty senior jok chu a man mo hle a motor chu man mo taka han hongin jeni lampang chu apan ngal wata jeni bul chu ron thlengin jeni chu rang taka motor tanga chuak turin thu an pe a atong kam chu avin hle mai jeni po chu motor tang chuan muang changin aron chuaka apa phone to wangin tlem chuan angai chu a tha a apa chu lo thleng vache ati hle mai police duty zinga senior chuan jeni chu hankokin ban phar tu chuan an tia motor lampang chu hoi tur chuan an ti le a jeni po chu lo thon hmel takin motor lampang chu han hoin chu pa chuanin jeni chu an khoi thale vela thinrim takian eng wangin nge khatikhanin kam motor te ilo khal chu vel ni I taksa moina ka chen to han chen non le ka chak hle mai an tia chu ti lai chuanin a junior jok chuanin ti to lo tur chuan alo ngen ve a Mahse chu pa chuan atum lo hle mai nangkha ron in rol lo turin ka ti chen ni lomi he thil hi kan ti to chu wang chun ani na ang chu kan thleng to ani chu wang chung kan ti tlang ngai ni he nu hi ka hlata hi na om tur ani lo chu chu shrem ron tong to reng su ti in a junior jok chu a vau ta hrepa chu min nu chuanin a junior jok po chuanin ole senior Mahse he thila hian ke chu ka kut ka silania ka in rol ve du lo nia ti in a senior hne na chuan an soya a senior jok po chuan ngai sak chun zom lem lo chuanin jeni chu an khoi chun zoma jeni hne na chuan a aya mun nuam joka kala hroi don che ni khai khan nuam tingu tang ti in an khoi kual vela jeni chuan tapur chung chuanin khoi to lo tur chuan angen lom loma apa hne na a report tur thu chu a hril le boka Mahse chu police chuanin a oilo khop mai jeni du lo chung chu an khoi kual vela eng ang pon tang na samala ka du tok ilaka ka mu ma lo chuanin ka chu don lo reng che nang ni ang nulam hel tha ka chu pal chi reng su an ti a chu ti la chuan a junior jok chuan rong ko le in senior captain local ania an ti a chu thu an hriat meu chuanin ameng phok chiang hle mai an si lampang chu an en phaya an captain ngei chu an bula chuan a lo ding reng mai chu police misual pa chu ameng phok chiang hle a an captain chu ti a chetla vela ron mu chu in sui thiam ngal chu atum na sa hle mai an captain chu an bula chuan lo kalwatin e khai enge omje helai hmun in lo om reng ani mo nga tinge me che te khatikhan ni lo dab vak vaka enge ti sula ne ya ti in an chan chin chu captain chuanin aron zot nga zunga chumi pa chuanin jeni chu a en zau zawa police senior chu rodin rolvatin jeni chu damdoi anman saka wanga anman thule anman hnu po atlan chu thu chu an thil zunga chu an captain po chuanin ani chu mole me che mak tak zong ani don hi an tia chu min hu chuan jeni chu aron hoi chuka apa ron thleng ti an hriat chuanin apa chu pan ngal mai chu an tuma Mahse
police chuan alo dang vata izak che na nge khatia kalitum an lo tia chu captain chuanin a fanu an mu chuanin a fanu hna chuan chanchin te an zot ve a zeni chuanin thudik tak chu apa hna chuan hrilin a kongkal lai an chhai boi dan zong zong te kalsana tum hnu poa an zui dan te an hril nuala apa chuan zona han zot le in apa chu a thina rim ve hle mai an ti dan zong zong min hril ro an tia zeni chu alunga che hle mai apa hna chuanin an ti dan zong zong te chu an hril fai veka chuti lai chuan police senior jok po chu omoi na hrelo chuan alo ding renga captain chu a thina rim zual hle mai zeni chuan apa hna chuan a thian himna zong zong po a hlo to thu apa chu an thrila chu thu apa captain in an hriat chuanin amit meng chu a dang lam hal ko ka rang takin a fanu zeni chu an kai sang hal wata chuti lai chuanin police duty zinga misual jok po chuanin a hlau ton mel hle mai a hmu chu a hubin a tuaya zeni lepa chu an han in ko ngal vong vonga chuta apa chuanin zeni hna chuanin boite thil then dan chu chiang takin min hril ro an pani son an sual chemi ti in an zota zeni lung chelutuk chuanin apa po chu thil chu a hril tha hlei theilawa apa hna chuan a thei ang tok chuanin an chanchin chu a bula tang chuan chiang takin an hril le a chutia thu chiang an hriat zo hnu phei chuanin captain chu a thina rem zual hle a a fanu chu a laina tak zet ani zeni chuanin apa hna chuanin police duty zinga pakhat jok chuanin chhana tum thu te chu an hril le ngal luama apa chuanin engpon ni se boite thil thleng tur chu a thleng vek to a engmak an siam tha thei lo ani Mahse dik lo taka mi chunga thil ti tu thil ti sual tu chuan a tuar ngei ang na takin he pa hian hremna chu a hmutur ani ringot ani boite ta to su ti in a fanu chu an nema Mahse general runal tuk chu ain sum zo thei thlot lova atrapa captain in sum zo lo chu police duty asua jok bula chun vakalin akor oma chun thamin nang hian ka fanu thiang nimna I lo ti chiamo ka fanu hian dam toya khoi ngai lowa azor po hi azur ngai lo bok nang hi misual dik takani ti in an rek nok noka chu pa po chu in soi thiam tum tak hianin a thian pa po tel thu in a thian pa chu an kok sak saka jeni chu in rol vatin a thian pa chuanin ama chana tum jok thu te chu alo soi ve nga zunga chuta captain chuanin an thu sei chu hriem enga nge nangma in soi thiamila tum tral ni izak lomi an tia chuta a thian pa junior jok chuanin ka senior ania ka za chea voi tam tak thuron ka pe che ni Mahse ka thuron chu nang chuan ni pom du lova senior ini na zokha in chuang takin isoi renga minvo beta ithil ti po dan ka tumna sa je che kai hriem an tia captain chuanin isoi chu ka ring tlatani he pa hi misulani an ti lai chuanin police duty zinga misul pa chu ron rolin a ron tong thei hle a thei ang chuanin a thian pa chu nu lu tel ve ram chu atum trang ani ama chuwa tur ai chuan an panian tor chuanin an tora nep chu a ring tlata Mahse a thian pa jok chu alo tang ve na sa hle mai abula jeni chuanin a thian pa chu alo tan ve tlat boka thinrim takin a thian pa chuanin ka soi to kha voi tam tak I hne na ti lo turin ka hril che ni lomi kan thian nu ga channa lama kalu I lo vok pok he hriem an tia captain chuanin chuti lai chuanin alo la tham bet renga jeni chuanin chu pa hna chuan achung an che dan chu ama chu engtin ma adem lo thu te ama chu poi khoi tu ni lo thu te chu alo hril zunga ama chana tuma wanga a thian pa in aluram vok na a na aton te chu poi ti thu te chu an lo hril ve a Mahse chutia jenin lom thu a hril lai chuanin a in thiam thei lol lo ani a chan po a thiang hlimna chu a von him sak thei lo wang chuanin a in thiam thei thot lova chuti lai chuanin captain chuanin misual pa chu alo la rek bet renga an lampang chu ron hoin he pa hi engtia hrem ngein du kan tam tir don empty in an rek noka police junior jok po chuanin ka hralu le captain nangma thu ni mai ke chuanin thu ka nei love an tia chumi hnu chuan captain chuanin thu han pe in
he pa hi thil ti sual tu dik takani athu nei na mang sualin mi awo beta chu mai ba ka fanu ngai mai chu apong sual zuania man ngal ro ti pa in a thian pa lampanga chuanin a the phei lo pa chu vele chuan jeni chu apa lampang chu pan ngalin a thian pa chuan police misual pa jok a senior jok chu a hnung khir tarana chu pa chu atang na save hle mai a junior jok po chu a thina rim ve boka tikha chuanin ithun huaya ka om to hau lawang le nangman min fawna sopoka tuna chuan ka thun huai om hre ti pa in a kalpui ta nga la chuti lai chuanin apia motor bula chuanin jeni te pa fa po chu in ku in apa chuanin buite engpo ni se tui bo hnu aru thei to si lawa chu wang chuan kan hmalam pang hun chau ngai tu ngai ni chu wang chuanin lungai kun reng mani ni lo thil ti sual tu chu manin om ta ni kha malam pang hun kan ngai to jok turani ti in a fanu chu aku a ole a top ta chu ani mai e thlir tu le ngai thatu te milo en sakna kalome in zawa in hun man nuam le vek ule